bang lo min kai tho a. A nih hian a ni lo lutuk. Kan tho phang khawp mai zing dar thum vel a nia. Putah chawngte kan kal dawn a. Thil kan zuar dawn ni. Tih te dawhkan tih vel maw. Vawi khan mah ka ti tawh lo. Ka tho ah zui leh a. Kan inkai tho hlum lo chauh mai chu. Darkar chuan leh pawh an mu ding lo va. E World Cup lai a nia. Chuvang chuan thil dang kha kan ngaihsak vak thei tlat lo. Ai khalh Dubai ka ring zo vak lo leh nghal a maw hei. A tho a mum bang lo nia. Chawngte kan thleng chiah a tunah hian Darli a pel a Darli leh minute 13 a nia Chawngte kan thleng kha in unload zo va hei khum kan phur thla a Petera pawh Kan awm zing khawp mai Chawngte hi maw Chawngte ah a pui khawp mai da sawta li leh 13 ta ta hi Chakma district Chawngte nia bazar tur pawn rawn tho an lo awm hnem tawh khawp mai a sawti lamah then chu an ham ve bui bui mai la hma bawk a ni. Tunah hian dar li leh chanve ti dawn a hei sarhming te a sarhming te a hei hming hriat loh ka va hmuai kan ei sin ka ka ri chau em chau lo maw chau khawp mai kan hne chawngte hi a lum zing dar li ah pawh lum tlan liau ti rawh le chang pahnih chang pahnih dingpui pakhat chang a thar lam khawp chang pakhat leh dingpui no khat a bak chu chang pahnih vek chang pahnih tura e chang pahnih pali paruk chawngte bazar sawi ve reng reng a tihian chawngte bazar ah an bazar a ni a khua a var chho tan a bazar chu kan khat deuh tih tih chu a ni mai tam khawp mai saw tunah hian chawngte field ah an playground ah aw sangte leh lalpeia an sapatal a ni a nuam hle mai. Lawk lawk aw. A va buai thlak e. A field pawn nei nuam ngei mai. Awle tunah hian khum an fit mek a hei. A chik lo kha pawimawh tlat mai a hei hian hei hian pawimawh a ti tlat mai a. Tunlai chu Pu Khumte channel a en zing deuh a a buaithlak a ni. Chawngte zing bazar eh tam tan tawh khawp mai. Khawlai hi hei sangha leh hu starfish ang kha. Eh haw la khawih thei an tram zuar chi kim khawp mai. Vawiin chu vawiin chu min tam lo deuh hlek a. An lo la kal belh teuh dawn an ti. Umm ruat ta deuh. Tunah hian mandir ah kan kal a. Chawngte mandir ah. Sir Petera. Sangtea. Sir Hmingte lo hawi rawh le. Parua hei parua te min hruai min hruai bo lo chauh a ni a thianghlim khawp mai chhung a nuam hle mai a hmun chu a. Sa. Hei tunah hian mandir ah hian an kal dawn a mahse a vawiin thawi dawn ni. Thut lun phal leh phal loh. Risk ruai. Mahse pheikhawk kha pher angai nia aw. En uite chu. Hei. Buddha Purnima an lo hmang a ni. An Pathian ber thutna. Buddha Purnima. Baisakhi Purnima the first May. Phal e ka ti mai mai Mi nikhat khan an hmang helai hian Buddha Purnima hi hetah hian an temple a ni. Helai hian temple inthawi hran chuan helai hian temple ve a ni hian inkhawm ve na. Chawak hi an tam khawp a chawak chawak tam na hi fuh lo tlat zel e an thlawk daih a. Loi check sang tên ei ve ngam lo. Loi sa ei duh ni na. A tui dawn khawp mai. Nan lawk aw. A tui dawn tuk tui dawn tuk. Tui dawn tuk tui dawn tuk. Sir Peter. Loi check. Lo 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 lawk teh. Hei tui dawn tuk. Tihian nizam man nge kha kha sir. Sawmthum. A chawngte ah chawngte ah. An rawng hnawih man. Ei ei ve tu. Le sar Peter a ho puk puk mai. Sar em sa. Ai Sa hming te pawh haw puk puk mai hei tui em no loi na zuk tawh loi min si tawh a ti lo mi Saltang mi kha chu maw ei dawn e ei dawn e masak la tel lova aw Min tha a zia hi. Kan kal apiangin hmarcha an siam. Oho. Um ala nung ami. A tui tuk. Ei tui dawn tuk tui dawn tuk. A tui dawn tuk mahse ka ei duh miah lo. Chuan engmah hre lo. Mahse heta heta chhuk alawm hmeh lai maw. Ngai heta mi hi lawm. A tawk rawh se. Aw hei an vawi hnih eina Plate hnih ve chu le plate hnih ve ve aw vekin hei an pathum hian Pali bang mah kan ei dawn. Tui dawn tui dawn Sarming te Dawn lutuk hei sek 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 lawi chek. Hei an chawngte kal chak chhan pakhat deuh a nia. Hun leh ni te ral zel a hei Petera leh Sangte pawh bazar duh tawk tawh a niang zing lamah chawngte bazar a khat mup mup a kei. Nizan lamah ka tlaivar thak avangin ka lo muhil sek a. Hei nizan World Cup a en a tin dar thumah chawngte kan kal leh bawk sia hei mut a kham lo a mi dawrah ka lo mu dawn mi le a ti mi dawrah mut a dil a hei mu deuh ngar ngar mai a ni tun hi zing dar riah leh chan ve a nia mu rei ta khawp mai kham tawh tur a ngai ang. UMS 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 tho tawh dawn mi le an ti deuh. Hei khum kan keng a kan khum pawh zo deuh vek a a zo vek ti zawk ang aw hei kan hawn leh dawn a saw saw kan lo keng dik lo va chumi zingah helaiah hian mipui a khat thin khawpui kha khawhar nu a lo ni ta tiang deuh khan. Hei vawiin ah chuan a reh leh ta vek mai ni hei a tunah chuan rickshaw te an ding ta hei a reh ruih tawh mai tukin zingah kha chuan mipui a khat thin khawpui kha tunah chuan khawhar nu mai a lo chang zo ta tiang deuh khan maw an ti vel ila saw lai suh. An temple a nia tihian hei aw tunah hian chawngte L ka rawh chawngte L kan chhuah san chiah L hi mizo hlang deuh awm nan tih kha nia tunah hi lungrang lam panin kan kal leh mek dawn a ni a helai rawng kan bawl chu khua kan hmuh hnem phah khawp mai hnung lamah hian Hnung lama mi te an ni khang kha khang ho kha kan zawng khawi te ni a nuam khawp mai.